lalpa damna official audiobook mizo tonga chiar chuana record na mun namtin damna galili mun eden thar aizol mizoram tuna le khabu karon chiar chu tur hi lalpa damna official youtube channel ale lalpa damna website lalpadamna.com ate ngai thla le download the in om dona ngai thatu ten audio upload tharapiang in lo hriat zung theinan lo subscribe ula notification bell a hian min lo me sak don nia lo chukro harna nu ziak tu reng pui chiar tu mapuya lo chukro bung som na duat ho zirtir tua lalpan minda galili hun eden thar sang ni som pongsang sanga boina le har satna na te chuan min tla buaka kan chung kwa chu kan in na chok chen maya har satna chuan min khu lu reng maya achangin a hu hovin chung boina te chu an lo thleng rol thupa hoi thoven na tur po om lovin hoina lama pianga min lo en trep thup maya ti chuan lalpa chu ka zot ta a lalpa chuan na duat ho zirtir tuwa ka da che ni miron tia ke chuan lalpa ka va pe to lo em ma sei thu ani e idu dana ni si chuan na duat ho zirtir tu chu ka lo ni le mayang chu ka ti a ti chuan na duat ho zirtir tuwa chuan tangin an classroom a chuan lalpan lecture min han pek tir ta a ka lecture pek tur anasat pau le ka taksa le kan chung kwa chu kan re thei ani mai sia aba han boi thlau du thin tak em zirsa le thiam to sa a lecture chu pek ni si lova voina lecture pek tur chu voina vek pass angai zel maya lalpan zirpir tua minda dan chu mihring atanga hriat thiam chi le tor thei chi ani lo keima chau ni thei la chuan ka hriat thiam tlat awangin azia om tur ania ma se keima chau ani thei thin si lova kan chung kwa chu khoi kwal vek kan ngai thin sia chu tak chu a hre om na lai ani lalpan adu dana min hruaina hian ka chung ten hreom tin reng an tor pha thin ani mi hring lama chuan zirtir tu an ni in an chung ko mo te phuruk turin hlo an neya ke ve thung zirtir tu kan ni na chu chung ko tor na thlen tu chan na thlen tu ani zok si mi hring chuan a theilo lalpa ero chuan olsam takin ati thei chu wang tak chuan mi hring hin nuai rala a om angai ani na duat ho lecture pe tur chuan an classroom a chuan ka han thu tawang maya ni tin mai chuan subjection la te chuan local zela taksa na sang nei te eizon na mi bum tok te phone ti bote sum tam tham tak ti bote fa thu oi lo nei te nu pa in kara har sat na nei te u naw kara in hriat thiam lo na te nu fa pa fa in hriat thiam lo te thian bun nai ber te laka soi chian na tok te le adang dang chung mi te ta na zirtir tu han ni chu a haw tak khop mai soi ringa ta zirtir tu ni a thei si lova nun zo ka zirtir tu ni angai sia an nat na chuan kanat ve nge lo chuan zirtir tu kani thei don si lo ni tina local tur te har sat na to chu kan chung kwa alo thleng ma sa zela chu ta chuan ka pas zel angaya ka pas na kong chu ka lo hril ta thin ani a haw tak kher mai zirtir tu na hi tho mai mei chi ani hau lo mi hring ma ni in mangai te tan phei chuan a tho thei lo hul hual ani ma se kan interview wang po ni lovin lalpan arin ngam te chu na duat ho tan zirtir tua amang thina lalpan zirtir tua amang ani ti hrelovin zirtir ngai zokin mi then khat chu an lo om thina ni kan hriat thiam lo thil kan chunga alo thlen hian lalpa enge ni tia kan zo thin awa poimo em ti chuan chung kong sang awanga taksanat na le rilrunat na te chu kalo duat lova an tan mut na ka siam lova an thut na tu thut thleng ka pe bok lova ka vuan du lo shima nui chung point ka belova an ngam pat na turin mel him le trong kam tha ka mu tir lo shimani chau ngoi na chuan min duat hle ma se
ka duat pe lo che kal bo ro ka lo tia kho sik le lu hai luak chuan te chuan duat liao liawa mut pui chak le ma se ka mut puin ka duat du thak lova chu tiang chuan taksanat na sang te chuan ngai saka duat du hlom hle ma se atua ma chu ka ngai sak du lova ka duat du lo hlom ani chu tianga ka lo ngai sak lova ka lo duat that du lo awang chuan an ron pang chang ngam ta lova lungoi lo takin an kalbo na ta mai thin ani phone bo awang te bum na to awang te le har san na kong sang awanga ril runat na te thin rim na te mang an na te shom na te po chu ka lo ngai sak du lova duat bei sei tak le pangchang taka an lo kalin ka lo mel du lo renga ril runat na le thin rim na hne na chuan enga nge duat du te chu kalpo in lo kalngam mi zak thei lo tak chu in lo ni hi mole ma na chuan ka kom ngai thin chewin ka duat thin hle chewa tu nuai ero chuan kan in than dai to kha tu na taka min kom ngai le tuma khongai thala mel puwa duat dua in lo kal le thin kalbo nga ro ka kom pe to reng lo cheu nang ni ne na in kom chu ha thlak e mai ka du to teu lo duat te in la ron pe se le ngal zak thei lo lutuk local to reng su nang ni ne na kal ho ringot po hi ka zak ngoi ani ka lo ti khum bora ka lo duat du lo top ani ti an hriatin an kal bo ta ani mang an na le hriom na po chu an lo kal de ka dim lo takin ka lo haw le hloka nang ma ni awang hian ka ni na luat thei lovin ka lo om rei to a thian sual tak in ni zia hi ka man chuak vek to chewa chu wangin ka then dai to cheu kha in ni a enga nge tu na in lo lan le dok ka lo kom ngei le cheu in reng em ni teu lo mai ho nga ro ka du to reng lo cheu ke chu pathian fa ka ni a nang ni chu setana faduat lutuk in ni kha in pa setana chu wa in duat ti ro in ta na thazok nang ni le ke ni hi in zom na chete po kan nei lo eng wangin nge ka lo duat ngotang cheu ka duat ngot na chan tur cheu pakhat ma om lo nang ni duat liao tu te kong zo chu ka khelo emo in ti em ni ka khe chiang khop mai kal bo ro ho nga ro ka duat don to teu lo cheu ka hongoi zok cheu ka lo ti loka ti ngai na an thelawa an kal bo ta dai thina mang an na le hriom na te chu ka ti mang angin ka ti hriom ta zo ka ni lalpa chu fakin om ro se hallelujah aksanat na le har san na kong sang te kan chunga lo thlen chi hian alom setena fa te mishing luizia kan ti te hi thil ti fel thei tu ber anga lo langin in ti thu emin a hero bera in nga in an lo che sok thin lo duata thut na tha le mut na nuam lo siam sak an ol ema chu tak chu lal isu krista chuan aron bitum chat chuania chu tun hun nga hian lalpan afat hian hria se adu tak zet chuani setana fa te mishing luizia kan mel ma de chu lo duat lova mel limpo lo mu tir lova re lo te an thut po phal lova an trong po ngai thadu lova kan lo kal bo tir ngal zel hi ngai ani chu tiang ani lo chuan real drama e tur nei lovin tram chola wangin kan thimayang tu emo pathian mi man deuh te atangin e tur nu be sei maila kan mu to don si lova a chan chu ke ma ni tho chu sa zel e tur kan ni to awangani ke ma ni nge hin ke ma ni mel ma chu kan hne anga ya midangin min hne sak ngot thelawani kan hre thiamem he thui lalpan angai poi mo lu tu kani atak taka kanan ram lu ana leizai on lalpa ram lu ana fatak ro lu tu ni na chan vo changa kan in suan lu na ram chu ania soi ringot ani lo hriat ringot po ani lo nuna lu ani kan ram kan ham hi he ram thalutuk lalpa zon chuara ma hian cheng tura lalpan athlan te kan ni thlat awangin ke mei chemol lutuk hi nam te tan lalpan min kowa min tir awangin ke ma ni thewa kan mel ma hri chianga kan ne zel theinan na satakin kong ranga lalpan min sopani ataka chan zel lo chuan omzia anei don si lo ti lalpan a hriat awangin min laina tak chungin mi te chan chuak turin min tor tir thin ani
Satan fa te kan mel ma mi hring hlui zia te chu an lo in som khom tu pa pathian fa te min ka thluk top an tum tlata tun hun har sat na le khreom na kong sang kan to lai takhian thian thatak le rin om tak thil ti thei tak min du sak tak angalangin kan hena ni tin mai hoi hom takin khongai thak takin duat nge ngain an local tuaw renga chu kan lo mer hriat thiam atul tak zetani buma kan om me lo nan an mel chu chiang tak kan hriat angaya an ming nen lama kan hriat lo chuan min bum mayam an felin an rinom mel hle hlom sia chapona tha in ti na thinrim na huat na ma ni masial na thanem ngai na it sing na ti te hi chu ol samdeu takin kan lo hringhal mai theya thil dang tam tak ala omani chumi hre chianga mu chiang tur chuan kan mel ma te nen kan in beina atang zelinani an ral thuam man dan le an chizia te an mel te an ming te hre chianga mu chiang tur chuan kan lo fight angai ni kan lo fight na atang chuan kan ral thuam man po eng ral thuam nge man tur ti kan lo hre thei ta thrin ani eng po ni se ma ni mel ma nge lo duata thut na pe a mut na lo siam saka nel om takalo om te chu an mel ma chuan a thatanga a ei zo nge yang a thu noya ada anga asipairin om taka asiamanga atopa ama chu ei tur nei lovin a thinge yang pathian ngai thil thatia a mel ma chuan ala in ngai tir zui don boxi avarap thak em pathian fa te u kan mel ma kan mi hring hlui zia hi atu po ni se ilo duat lo to pang u biak po i be thalawang u an nel tur poin ilo om du mi lawang u an lo kalvai chuan ilo hau shrep mayang u chu tianga nel om lo taka kan lo om tlat chuan nuam an ti lawanga ani hi chu kom the ani tak lo min tianga min kom tumin kan bula anom thape lawanga min kalsan zel mayang be thape lo tu che na nang po i om reng pem ni lalpa hne na om reng te chuan ni tin an mel ma te chu an duat lawa an hne thin van cho thar tui tak ein an puar renga thamuan na in an khata nung lam le malam mi ta khat nun chu an neya an mel ma te posi lo lak dan te nen lam chuan an lo hu man thin ani hallelujah an mel ma te lo tho dan atang chuan engtia lo in ral rin tur nge ti le engral thuam nge lo man tur ti an ria an mel ma te chu an lo kap thlatop top mai ni han en mai chuan mel ma ne na in be rep po anang lova an thom chu azoi right maya an phul lo ve lo reng an zia chu amak em awangin farisai te le sa kho pui thiam ho te chuan pathian mi ni lova an ngai mai thin chung mi te chu lalpa min muin an va moi tak em lalpa thin lung ti ha dam tu te an sia an hre om na te chu nom ne a an ngaya an chan na te chu an nun hum him na ani ti an nuna ain ziak to ani tram kuma po bu ei tur an hniang na renga midang bu zema mi ei tur zongin an phi ruai ngai lo an ti tu reng an chianga nun hing lik lek an nei lo soi thiam si lo hian an nun chu an thlamuan pui top mai ani hallelujah avaro pui em lalpa chu ro pui ber ro se chu tiang nun nget nun chiang an nei awang chuan alom lalpan an ni chu arin zo ni lalpan ti tur apek chi chu an ti a tha nge a tha lo ti in a be bom thlir kwalin anin ti nok ve ngai lo lalpa lung oina chi chu ding taka an kal kong zo chu ani hallelujah nang pathian ring tu nge ini pathian in arin zo nat na duat tu nge ini nat na te ti na zok tu nat na te ti du da tu lo ni ang che amen